Awle vawiin hi June ni thum sanghnih sawmhnih paruk vawiin hi eng ni nge kha nilai ni aw nilai ni a ni a hei YRC uar te kan tih chu le YRC Falkland ah crusade kan nei tur pualin kan han Bethel a a lang ngai hawn lang rei ta deuh a. A sen kan ti lang tho ang mama kawlkul a haw chho tur mahse helamah an la cham bang a crusade a hmang dawn a ni a nun a phal tawh em aw a phal tawh aw pu Mariama te nuam em kan hlawk tlang em hlawk tlang khawp mai aw hlawk hlawk eng nge mama eng nge eng nge ni crusade tuna Bethel kan nei tang khan eng nge ni rilru awm tawi te pakhat hlawk thlak aw hlawk thlak khawp mai pu Mariama te tui zawng nge chhang ang. Aw in nu in maw? Aw le kawng a rem an chang rawh se. E tia Pathian tana han pen chhuah hrim hrim hi a hlawk thlak ka tia. Te taksa leh thlarau ah a hlawk thlak khawp mai. A nuam. Aw ti zel chi. A ti zel chi khawp mai aw. Aw a lawmawm. Hetah kan nula pahnih te kan sum enkawl tu te pakhat zawk zawk an tawng a ngai. Enge tuna kan Bethel hi in hmuh dan. E a tha khawp mai tih fo chi ni. Aw i hlawk in hlawk em? Aw aw he lamah kan phei leh ang kan assistant leader awm a eng nge an ni pahnih hi hlawk thlak kan ti maw? Zai te pawh hlawk. Aw min sawi kep. Aw min sawi kep. Mate hlawk thlak em? Tak tak em? Aw Sangte hlawk thlak em? Aw khita tawngtai tawp theih loh khi nangmah maw ka lo ten zing khan. Ka ai awh ni. Aw ai awh aw. Min dil kep. Mai. Maw nge hlawk thlak kan ti em? A zawng thlak thlak. A zawng thlak chu maw? Aw. Hetah Zampui hlawk thlak em? Hlawk thlak khawp mai. Amte nge hmuh dan nuam em? Hlawk thlak a nuam. Aw. Mawi mawi hlawk thlak kan ti em? Hlawk thlak khawp mai. Aw, Zaisin rawn tel thei lo maw hle mai eng nge i hmuh dan? A nuam khawp mai a hmun. A hmun a hmun chu maw eng nge? A dang tawngtai te boruak te a kal tha em? Aw. Aw. Chuan kan assistant secretary eng nge hmuh dan? Ah hlawk thlak khawp mai. Aw. A lawmawm. Aw. Sa tha te eng nge hmuh dan? Aw nuam ka hlawk pui khawp mai. Aw. Hetah U Kesia eng nge hmuh dan? An nuam. Aw eng nge i fian rial tha thei em? Aw. Thar a. A zawng chhang thlak. A zawng chhang thlak maw? Ti zel i chak em? A tha. Aw hei kan ES in mi rawn tel pui thei a zain chu kan lawm khawp mai a aw ani chu ka zawt lo a ani hi thla hlel ber hi nia zen ah hun serh min hman pui a umm kan lawm hle a ni headquarters branch te min phur pui tak zet zet a crusade kan nei tur te kan lawm tak meuh meuh a ni hei. Tichuanin mi zan kan nih aw kan thahnem ve ang reng fu mai rin ai takin tichuan he lamah hianin cross a awm a he lamah hianin kan tual upa a awm a ani hi eng nge a zawng thlak sa ti nge eng nge yes an hi tawk mai a tikhan a kharna ni rawh se aw kharna a ani hi rawn lang sela ani chu hei cross bulah a lo awm thlap ani a in admit chiang hle ani Calvary cross school chhuak ngat ani aw Cameraman an comment ve tel e a zawng chhang thlak hle mai a hun kan nei thei lo zawk a theih seng chuan thla khatah vawi hnih thum te chu ti thin ila kan thlarau nun hetawm hi khitah a awm ka ring a hei Pathian tan kan inpe kan tih hian kan tan hian kan lo inpe zawk mah thin a a hlawkna keimahni kan tel zel ta a chu chu ih a han be thil a a hlawkna chu keimahni a thlarau lamah kan kang ta a a nuam em em mai a ni zani pawh kha hun dar sawm thleng a nia. Hei kan kham lo tlangin a hriat a branch member kan thahnem khawp mai a ah a lawmawm hle tih zel tlak a ni tin crusade pawh Pathian in min awmpui ang umm a lawmawm a e lawmawm tak zet zet e umm. Chuan au hlah khanin Kein nena chu Lalpa ta a ni ka ti ang a, nena chu ka ti ang a Lalpa ta a ni kan ti dawn trawh. Hei indona chu ti zawk dawn maw? Hnehna chu ka ti ang a, Lalpa ta a ni kan ti tlang a, vawi thum chumi zawh hnuah Hallelujah ka ti ang a, Amen tiin vawi thum kan ti dawn nia aw. A in engemaw lo nuai nuai lo deuh ang. Van tharin, van tharin ti ila engemaw lai deuha kan awm loh nan te hahdam deuhin a awm ta ila tawh. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Aw Lalpa kan Pathian chu nung ber in hmangaihtu Zenina hun tha tak min pek avangin hnenah lawmthu kan hrilh a che. Kan rinna beitham tak leh Lalpa rinna der thawm tak in hma kan rawn tlanna leh Lalpa kan rawn tluk duhna nang in mal min sawmsak dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. I hminga kan pen chhuah nei a thlawn dawn lo vangin lawmthu kan hrilh a che. Kan rin phak bakin Lalpa kan nun kan tisa leh thlarauah kan vel ami chhungkua leh kohhran tan mal min sawmsak ang che. I ropuina tur heng zawng zawng hi i hma kan rawn turin ka inrawn hlan e. Le, tawng aw.